kan phak thei turin Kanchanpur Zampui Rota Basket Departmental Store chuan mitin mamawh aron chhok chuak do ne he dawra hian ni tina chhungkatin mamawh chi hrang hrang man taka leitur om do na tin no panglom chi hrang hrang heng toys le eitur tuinhai tak te leitur om boke chu mai ba ka naw piang lim mamawh le birthday ni khwa a inpek chi gift set chi hrang hrang ala om seu bok ani he dawra hian imamawh kimzia thi turin lo leng lut ve phut mete Basket Departmental Store Kanchanpur hi Zampui tlang mi puite lo dawr ve ngei turin kan som a cheu